Aitana Lopez hi Instagram model lar tak mai ani a athalak te hi an hmu nom hle maya followers noi thum chuanga nei to a thlatin dollar sang tam tak alalut rang mai ani ma se ama hi atak taka omlo Instagram a chi a oma athalak zong hi AI manga an siam chopani kan nitin nunah artificial intelligence AI hi a betel tlat to emoti mai turani a Chuvangin dochi ani lova hman ṭangkai dan kan thiam theih nan ngun taka zira hriatthiam chi ani hmanraw thar chak tak hian Isua Krista kan rinna kawngah le Pathian thu kan zawmna kawngah engtin nge nghawng yang ti chu chiang taka soi har hri hle ma se nghawng nei ngei don ani ti ero chianga Chuvangin kan hriatchian lo chuan kan pawng po hlau chiam ringot theia sakola pu tok puan om le mai thei chuti rual chuan kan zuam sual viau thei bok AI chu mamo viau lovin kan in hre mai theia amai ro chu mitam zok hian kan nitin nunah kan hmang reng to ani I phone hon nan I fingerprint emaw facial recognition emaw I hmang tu em kha AI chu ani I kaldu na zon nan I phone a GPS I hmang tu em kha po AI online na thili cha in I du zong tur om ang thil dang anon zor ngal thin che em kha po AI tho ti chuan AI chu kan hria emaw hrelo emaw kan nitin nunah hian kan hmang reng to ani chu tun hnaiah hian generative AI an ti aron lar thar hle maya I phone emaw I computer hmang khan thuziak emaw thalak emaw video thlangin olsam takina siam theia a generate thei to chung thil a generate te chu atak a ang em to a alem le atak hriatthiam har viau to ani entirnan company pakhat OpenAI an ti chuan ṭangkai taka kan hman thei tur ChatGPT chu November sang ni somni pahnih khan ati chuaka he chatbot hi iti pui theia zawna I zot theia I hriatthiam lo thil I soifia tir theia hla poi phua tir thei tuna phei chuan mizo tong poi ni be thei to a mizo tong hriatthiam a har sa hri deuh mai po a chu mai alani lova thuzia tir thei mai baka OpenAI siam bok darh E3 an ti chuan I du ang milem I soifi anga I ril ruwa om ang I siam tir theia a milem siam chu an moi em maya thalak ang tak mai nan chuwa thei ani OpenAI siam tho sora phei chuan video a siam thei to a video tak nen hriatthiam har khopin a tha em to ani tuna phei chuan text to image le text to video AI hi chi hrang atam to a thazok le oi om zok a chhuah bel zel don ti a chiang ani AI chuan in hatho tur tam tak kha chakzok le thazokin ati sak thei to che ani lekhabu I chiar vek man lawani poin athutlang pui aron chhop chhuah sak thei che a office file tam lutuk chin fel nan le von that nan AI kan hmang der to a damdoina x-ray MRI CT scan a damlo na nei te en kol nan lotling taka man mek ani a sum don na AI tel lovin tuman na an thok thadu to lo driver ngai to lo motor ma ni in khal thei kha science fiction a kan muthina tuna chuan self driving car chu atakin kan muto ingang takin nge AI technology hian kan nitin nun angong zelang ti chu soimai ngai na po om hri lo kan ai zonna kan na kan thu soi zong a hian AI nu ma om na sa tu dona kan malam hun hi AI technology a hian thui tak ain ngat to ani tuna zir lai ni mek te po hian lekha an zir chhu huna an na tho tur hi atlem bera za somruk chu mu chu an lani lo entirnan tuna YouTuber tam tak hi an lekha zir lain YouTube ala omlo chutiang chia chuan tuna zir lai te na tho tur hi enge ani kan la shelova AI ro an mel hriat nge ngai don ti ero achianga kumtin hian thil thara chuaka chumi milaka in herrem zelanga yani ti chuan AI chu kan zinga a oma kan hmang reng to a thazong le a chhezong po in kan nitin nunah ngawng anei nge don ti achiang to a Chuvangin AI chuan engtin nge Kristianten min tran puyanga engtin nge kan hman ṭangkai ang ti hi beng sika ngai to anga yani mathaya bung somni pariata thupek ro pui kan hmuangin khovel ramzong zonga chanchin tha puan darh ani theina tura AI hman ṭangkai na hrang lo thlerila pakhatna chuan chanchin tha hril nana har satna lian tak mai kan to ni reng chu tong chungchanga ani a tong kan thiam lo chuan engtin nge Pathian thu kan soita kang tuna AI hmanraw kan nei te hmang ṭangkai hian
ol sam takin ṭangka mai baka ziakin ṭang kan let zung thei to a Bible le linnan le Bible zirnan po an ṭangkai ani AI hmanraw pakhat whisper an ti chuan kan thu soi kha ziakina da theia engtongin nge azia chu don ti kha thlan thei ani bok chumi omzia chu hindi ai thu soi kha bangla in aziak chuak thei ti na ni chu nam sang sang tong sang mangin a hu howin Bible study kan nei ho theia tong in hriatthiam lo om to don lo ti na ni chu tong kan thiam lo chuan tong let tu hruai telan ngai thina he AI hmanraw hi chu kan kalna apianga kan aktel mai don ani Microsoft Team po in virtual meeting an nei laya an tong apiang lo let tur hmanraw an nei to a Chuvangin heng OpenAI le Microsoft hian Kristian zirtir na chu zawzokin a the darh thei ani he AI hmanraw thar hi Bible la nei loten Bible an nei theina hmanraw atan kan hmang thei bok tuna hian khovela tong sang mang sang thum zasari Chuvangin an mani tongin Bible an la nei lova company pakhat avoda an ti chuan chakzoka Bible le lin ani theinan AI an hmang meka tong let tu te chuan avoda ne na tang kopin Bible chu an let ling zunga mi thiam ten an chul mam hnuwa hman mai thein an chuat thei to ani avoda le hmanraw dang ṭangkai tak te awang hian mitam takin chanchin tha an hria a an pom mek zel ani thil ṭangkai tak dang le chu chan sang awanga biakina in khom rem chang lo te tan online in khom a chim theia biakin nei rem chang lo entirnan sa khodang bia tamna hmuna emaw hmun kil khor taka mi te po anom na hmun thewa tangin Pathian biakna an tel thei to ani khovel hmun sanga biakin tam tak hi Mizoram anga changtlung an ni vek lova mihring in dai lo na hmuna le mi thiam duang an om lo na hmuna generative AI hi a ṭangkai zual hle ani AI chu kongsang ṭangkai taka hman thei ani mek lai hian film khurna tur po om ve nual tho mai man sual thei ani dan le ngawng thalo ani dan hi langsar takani ngal mai lo phei chuan inven thiam har hleang ama sabera chuan kan hnamin chu sak theia Kristalina Georgieva International Monetary Fund na an managing director khan a article a zi angin AI hian khovel economy ati danglam ngei dona mihring te that pui ngei tur thil kan ni ti ra thulani ati a tuna khovel na sang za somli hi AI nen a intlun zom to a kan hma loka hna lo om tura phei chuan za som ruka hian AI technology hian khonga nei don ani ati bok AI chu khandai hriam ton ang ani a amang thiam tan sang taka invor theina ani anga amang thiam ve lo te tan ero chuan dam kho chu ati har sa zual thungang mihring thanem takina an tho ngai ni thin kha ol samjok le thazok ati thei ani chuan tuna hna tam tak hi abo don ani har sanna om theidang le chu kan thil siam chuak kha adik le dik lo hriat har sa em to mai hi ani a chu hallucination ti in an soi mai thin AI khan ithil siam tir kha a hriatthiam danangin diksi lovin siam thei entirnan ithian nu khan sakor lem aziak duwa ma se sakor chu lam hungai mi alo ta se isoi fi ang chuan zia chu alo tum don ani isoi fi thiam viawani po in fu tok lo lai om theia ole ang deuh poina chuk mai thei chu hallucination chu ani a Chuvangin AI kan hmangani poin mihringin adik le diklo te a that tok lo na te enfia zela thulani February sang hi somni pathum khan Google siam generative AI Gemini khan James Webb Space Telescope in solar system pon lamami exoplanet thla an la ni ti in a chuangot maya until ti sualpal hi amana to hle Google parent company Alphabet chuan dollar billion za don atuka an hlo ngalani Chuvangin hallucination laka hian gen AI mangtu te film khurangai hle rombung khachang somthuma tirko polan thil thalo tharan ching chuak zela atiang mai khan Pathian poisoi dan thar kan ching chuak zel maya AI technology lar tak mai deep fake tia an soi thin hian mi a hruai koi thui thei hle mi thalak mangin an mani tak ni si lovin an mani ang devin video asiam sak theia mangsual du tan chuan inti mual phau theina ani sang hi somni pakhat daya to khan Tom Cruise ang deuh mai a hmele a hoi hera atong dana le a oki zong nen in ang dewin an siama Tom Cruise ani lauti hriat har hle hetiang hi ala zui hle maya social media expert
Henry as daran na soidan phei chuan deepfake zong za som ko paruk hi mi pat mei chiat na rong kai ani a I chung te kha hetiang hian ti mual phau ni ta sela do ta ni e tia in soifia chungin thilpoi taka thleng thei ani AI technology man film khurangai na chan dang le chu asiam tu azirin tran lam on lam bias anei theia entirnan chat gpt chu isua chungchanga fiam thu han tho te tila secondary lo te chungin a ron tilang hala chuti rual chuan ala chungchanga fiam thu han tho te kan ti chuan sa khona chungchang fiam tu tho na na man a him lo thu le miril ruti nat ol sam thu aron soi thung sa khona chawa lo po politics ate po AI hian tran lam bias anei theiani engtin nge AI chuan bias anei a chan ber chu asiam chuak tu te khami hring bias nei an ni wangani engpo ni se Kristianten tan chuan AI kan man dan tur le man sual ani thei dan kan te na ber tur chu Bible mangin ani a AI khovela cheng me Kristianten tan po min kai hruai tu atan Bible hi arin tlak rengani ti ero hi chu kan hriat renga thul printing press te telegraph te internet te mu chu ani hnu le technology a har tharna ro pui tak om hnu po in Pathian thil ti theina le engkim chunga thu nei tu ani zia hi chu angai renga tuna po AI revolution hi kan thiam vek hri lawani po in engkim chunga thu nei tu Pathian hi adanglam ve don lo ti kan hriat awangin hlau tur om lo kan rem hriat na le fin na in hum him achak om viau hun om chang po in Pathian thu tiama kanin nga reng a chula mithi khokul kawngah po in angam lo tur ko hran kan neia chakna min pe a min pui tu tur Pathian kan neia Pathian chuan kan mamo tin reng min pe ang ti kan hria a kan lal Isua hi alo kal le dorani ti kan hre bokani AI a khat he khovel thil zong hian heng thu tak hi pakhat ma ati danglam don lo mishing fin na le theina hi AI chuan a khum thei ani po in Pathian engkim ti thei thil ti thei na ero hi chu engtika ma akhum lowang khovel hian oi om takin min bum mek renga thil siam tira tang khan kong sang in thlemna kan tok mol renga AI hian dot le thu tak inkar chu aron tizim le zuala alem le atak hriat hran hlei thei to lo na khovela kanom mek ani hunakal zelanga AI hnu ma atamtel telanga pilatan thu tak chu enge ni ati kha apoimo tul don ani chuti huna po chuan Bible rin tlak zia hi adanglam ve don lova thil sual le bol hlo lakata adik le thiang hlim min thliar hran sak tu atan dik lo theilo ala ni reng don ani a hallucinate ve ngai lova information a phuat chop ve ngai lo sam som pakuana chang sari atanga chang kwa alo soi dai to lalpa dan chu athafam kima nunah asiam thachin lalpa thu hriat tir chu arin oma mi mol ati fing thin lalpa thu nun na thu chu adika thinlung ati lom thin lalpa thu pek chu athiang hlima mitte ati var thin lalpa tri na chu afaya kumkhua ata na om thin lalpa ro rel na te chu ataka a felvel vekani AI technology chu adik tok lo thaya arin tlak lo changa om Pathian thu ero chu athafam kima arin tlaka adika athiang hlima mi mola ti finga thinlung ati lom thin